Awle hei tunah chuan thil dang daih mai pakhat rawn sawi chak deuh mai ka nei a, he thil hi tha ka ti em em mai a, aaa tlangval pakhat hi a awm a, ti teng aw, tehkhin thu nih chu kan sawi dawn. Tlangval pakhat hi a awm a, bialnu a nei a, tichuan bialnu a nei a, a bialnu chuanin Tlaiah a rawn call a, phone call in an in a awm lai kha. A bialpa kha a hming han phuah ta ila Sena te pawh han ti ila maw? Sena leh Mami te pawh han ti ila. Tehkhin thu anih chu. Seni chuan a bialpa e Mami chuan a bialpa Sena chu a rawn call a, U Sen naktukah min bazar pui thei ngem? a ti a. E, naktuk tih tur mai engmah ka nei miah lo ni tak e, hman ang a, ka zuk bazar pui thei ang che ti ta ni. Tichuan Sena chuan a bialnu Mami chu bazar pui tur chuan a lo confirm hmak ta a, tichuan an mu ta ni. Tichuan a tuk zing chu a rawn ri a, a rawn thleng ta a, zing khua lo var ta a. Zingah chuanin a rawn tho Rei vak lamah khan a thianpa, Sena thianpa best friend kan tih ang chu a thianpa ngawih ngawih best friend khanin a rawn call ta a ni. E khai thianpa hei i kan sikul kan zo a, a hmingin buaih te kan la ve tawh a, hei manager interview tur hnathawk hna interview tur company ah ka nei a, kal ngei ngei ngai sia Motor te lah jam si a hei engtin nge ka ti dawn a, motor lah ka nei lo bus ka chuang a, nang bike te i nei tha si a, i bike nen tal khan emaw min va thlah la thang a thianpa min thlah loh chuan ka tlai anga he interview hna hi ka chan daih chuanin manager lai hna in ania tling ve tur nia ka inhriat a min lak ka inbeisei khawp ania aa zawhna leh chhanna zawng zawng ka ti fel tawh tun hi va kal lehna tur a tawpna tur a ni tawh sia khawngaih takin min thlah hman ange a rawn ti ta a ni. Nizanah khan appointment kha an a bialnu laka tang khanin an appointment a lo nei tawh sia bialnu nena bazar tur khan a thianpa lah a best friend tak tak kha anih avang khanin a thianpa tlaia hna hmuhna tur manager hial company liana interview tur a chan dawn ai chuanin tiin a hre si lo aw ni e ka lo thlah dawn che ania. A tia thian pan khawngaih a dil avang khanin neo ni e ti ve yes a rawn ti ve tawp mai ni. Tichuanin a rawn a chhuak a bike chuan a in siam a, an thenawmah khanin pitar ve tak tawh kum 70 tha vel kha damlo emergency tak urgent tak mai hi lo awm a ni damlo damdawiin kualpui ngai ngei ngei kha a awm a ni. Tichuanin. Sena hnenah khanin an thenawm pitar te fa te chuanin a fanu te fapa te chuanin E khaim, Sena khawngaih takin ka nu hi hei heti hi ni a tluh a engmah a ti hlei thei tawh si lo, enkawl dan awm si lo, damdawiin a phur a ngai a, engtin nge maw min tihsak thei nge le, min tlawm ngaihsak nge em, min tlawm min tlawm ngaihsak thei nge em an ti ta a ni. Tichuan Sena chu a buai khawp mai a, pakhatah bialnu bazar pui turin zingah A dar chu mi zat tih kha chu a bialnu nen chuan a awm awm lo chu kan hre chuang lo. Tichuan a thianpa interview tur mai kha dar chu mi zat a ni tawh se thlen ngei ngei ngai, a hruai tel a ngai si. An thenawmah pitar thi lek lek tawh tur, an thenawm pitar lo tlu lo awm bawk si damdawi ina hruai ngai, lirthei an neih si lo a bul an thenawm ten amah a neih chhun bike te nen chuan a awm ta a ni. Tichuanin Thenawm pitar thi mai tur thi tep tawh damdawiin a thlah ngai kha a kalsan ngam bawk si lo, a hreh bawk si chu khuaisan pathum thawh tur tih ngei ngei tur pathum ang a nei ni chu pakhatna a bialnu in bazar pui turin a lo sawm tawh sia, a naktuk a naktuk tuk leh tur kha a bialnu te Zaipawl, Zaiho, Zaipawla kal tur form inteh tura kal tur kha ni ve si, thui ngei ngei ngai a ni. Tichuan a thianpa, a best friend, hna interview tur a tlai palh hlauh chuan hna chan thei kha ni ve bawk si. A thianpa thla duh bawk si, a bialnu kalpui a duh bawk si. An thenawm pitar lo tlu dam damdawiin a kalpui ngai awm bawk si. Khele, nang kha sen a lo ni tan a, a khawi ber hi nge i thlan tak ang, engtin nge i ti ang? Kha kha idea in han ngaihtuah la, nangmah idea khan i tih theih dan, i tih hmasak ber tur, i tih tur kha khawi nge i ti la ti lo ila tha ang tih kha i best friend. A tlai dawn si a hna a chan dawn ai chuanin ka best friend ka thlah ang. Nge ka bialnu ka kalpui ang ka bialnu ka chan ai chuan. Nge a ni lo le he pitar thi bei tur hi ka thlah ngei ngei ngai khawi zawk ngei tiang tih kha zawhna awm ta nih chu. A har khawp mai ang tawh Sen atan pawh tlangval sen atan pawh har tak tur a ni. A bialnu Maminah chuan a rawn call chhen dawn si a. Chuvang chuan engtin ngei tiang nang. Awle, hei hi i conscience i ngaihtuahna i hman thiam a ngai ta deuh a ni. Pathum, question mark pathum a awm ta a ni chu. Ti ngei ngei tur vek a ngai si. Awle, Sela chuan ti hian an ngaihtuah ta vang vang a, a thianpa chuan call ta a ni. Thianpa khawiah nge awm? A ti a. Aw chulai khalai chumi ah chuan ka awm a ti a. E anih chuan a theih a rang theih ang berin i theih tawk a rang khanin damdawi in ka kal ngei ngei ngai a damdawi in Maranatha damdawi in ah khan rawn phei rawh. A ti ta a ni. Chuan Peter chu a phur phei ta a ni. Maranatha damdawi inah dah ngei ngei kha ngai sia. Peter khan phur a, a fapa nen khan an phur kawp ta a ni Peter chu. Sena chuan an phur a damdawi inah, Maranatha damdawi inah an dah a, a thianpa interview tura rawn kal kha a rawn thleng ve nghal bawk. Tichuan a thianpa interview tur kha a thlah leh dawn chuan a bialnu va kal lehna tur nen a tlai tawh dawn si. Chuvang chuan engpawh ni se tiin Sena chuan ngaihtuahna hmang ta a. Peter nu damdawi in an admit zo a, a thianpa kha a hmangaih em em a best friend kha a bai a hman tir ta a ni. Hna interview tur khan a bai kha hman tir ta, kal rawh thianpa nang va hmang la ka bai hi kei chu bus in ka bialnu lam ka va pan anga ka bialnu nen bus in kan lo bazar mai ang. A ti ta bike hmang ta lo khan a thianpa chu interview nana motor jam te awm tawh loin bike chuan tlan tlang par par ta darkar hun hun takah a hun takah va thleng thei ta a. Pitar nu pawh kha a hun takah damdawi inah Maranatha damdawi inah chuan admit fel thei a ni ta a ni. Tichuan a bialnu hnenah ani kha bike a nei tawh lo a, bike thianpa a hman tak avangin bus in a bialnu te in a va kal a, a bialnu nen bazar ah inhmu turin an ti ta a, bazar ah an hmu ta a. A bialnu nen tikhan bazar ah duh tawkin hun nuam takin bazar an hmang ta a ni. Bazar chungah chuan bike hman theih lo a, motor hman theih lo. Bazar chungah chuan ke kal vah vek a nih vang khan a bialnu nen duh tawkin tikhan bazar an hmang ta, hun an hmang thei ta a ni. Tichuan a thianpa pawh chu interview in bike chu hmang ta a, kal ta a, hun takah va thleng a, ani pawh a hna va hmu ta a, manager hna company ah manager hna lo tlin ta a ni. Tichuan Peter pawh a hun takah doctor ten lo enkawl thei avangin a hun takah Dam takin enkawlna a dawn avangin dam takin a rawn chhuak leh a ni. An pathumin an vaiin an hlim vek a ni. A bialnu pawh a hlim a, a thianpa pawh a hlim a, Peter nu pawh tih dam a ni. Chuvang chuanin kan ngaihtuahna kan conscience hi kan ngaihtuahna kan tihfim thiam a, kan hman thiam chuanin khawvela mi fing ber leh mi tangkai ber kan ni thei tih hi ka sawi duh a ni. Chuvang chuanin khatianga i thianpa phatsan a, i bialnu kalsan, i bialnu phatsan a, i thianpa zui, i thianpa leh i bialnu phatsan a, pitar nu damdawi ina kalpui a tha ber vek i ti mai thei. Marawh chu midang mittui tih tlak a midang tih lawm ai chuan a vaia tih lawm thiam dan kha Ngaihtuahna fim tak i hmang anih chuan a awm thei tih kha Zainhain ka hrilh duh che anih chu. Chuvang chuanin nang pawh thil tihna reng rengah thian tha i neih dawn chuanin i thian tha tan i rinawm tur a ni. Bialnu, bialpa i nei nih pawn i bialnu, i bialpa tan i rinawm tur a ni. Mite i tanpui dawn nih pawhin mi dang tanpui theitu i nihna kha inchhuang lovin i tanpui theihna kha Lalpa Thil pek malsawmna dawn a ni. I ngaihtuahna finna zawng zawng pawh kha Lalpa pek che a ni tih kha hre rengin zanin nilai zan che bei vek u le.